Awle thliru te ka channel ah ka lo lawm leh vek chauh a hei mi bum hmanga ei zawng Rengpui Champhai mi chuan man ta a mi a lo bum nasa tawh khawp mai a pawisa tam tham tak tak te an lo bum tawh a ni a mi bum tawh ten ti hian an rawn sawi a chu chu kan ngaithla dawn a ni enchhin lawk ang. Hmang tawp a ei zawng hi he kan ram Mizoram chhungah kher kher hi chuan an awm hi kan ring pha ngai lovang chu ti ru. Mahse Champhai nu pakhat thlalak a lo lang Rengpui Mapui an tih bawk hi chuan Mizoram sumdawng tam tak lo bum tawhin Mizoram Police te ngei pawh a lo bum thlu der tawh mai lo nia. A mi bum tawh te hian WhatsApp group hial dinin tunah hian a chet dan rilru na thlak zet mai chungchanga inpuang duh tam tak zingah thenkhat thusawi chu ngaihthlak ho na innei ta nghal ila. Engtin nge Rengpui chuan nangmah chu a lo bum tirh dan che i hmel amah i hmel hriat tan tirh dan tangin? Keimahni hi hei social media sumdawng kan nia maw? Ti velah te hian kan ti ve thin a, chu chu min lo dawr hmasak ber hi ni sawm Ni 14 December 2023 a nia, a thui deuh deuh hlek dawn a keimahni story chu. Aw aw pawi lo. Ah chuanin sang December ni 2023 ah min dawr a, chutah chuanin a pay lo phawt a nih chu COD turin chu chu keimah order lak a ni ta, COD turin ih kan in bia a, chuanin delivery te bulah khanin anmahni ka lo gpay mai ang a lo tia, chu chu a rawn gpay lo a, ka va dil a nih chu. Eng product nge i la hre thei em? I jacket, hmeichhe jacket pink a nia, a thlalak zawng zawng nen ka la dah tha vek a maw, a item te ka siam vek a nih chu. Englo, chu chu min rawn pay lo ta phawt a, chuan hei ZMC ah ka duty a. Bum hmang kan tih chuanin pakhatah chuanin thatchhiat vang pakhat kan ti thei ang chu awlsam taka pawisa neih duh vang entir nan hrisel lo kut leh kim nei lo kut leh ke kim nei lo tan chuanin thu hran ni ta se hrisel lohna vang emaw eh rual ban loh ka tiang lampang kha chu ni ta se thu hran a ni a amaherawhchu chu hei dam tha hrisel tha pangngai Hnathawh peih loh avangin bum tur zawng awlsam taka pawisa lak luh duh vang kan ti thei ang chu. Khatiang kha nia vang hetiang hi chuan tenawm tak zet a, midang tan min hnawksak a ni. Ngaithla zel phawt ang. Aw ve leh ka lo pay ang che a ti ta. Aw chu chu min rawn pay ta miah lo nih chu. Tin khatah kha chuan hei Ka va dil nawn pawn call ten ka va dil nawn a, ngaihthat lohna em em turah ka la ngai lo a, chuan ka lo gpay mai ang kha a tia, chuanin a rawn pay ta lo a tun hnuah ka en let pawh hian, chuanin min bum tan dan tak chu keimah hi hei ram dangah bungraw lain ka zin kual thin a, chuanin ka zin tur kha ih ka naute kha ka naute kutah online kha ka dah ta. Pawisa rawn lut reng reng pawh in account ah in luh tir vek ang a, chuanin ka zin dawn avangin ram dangah chuan ka biak theih loh dawn lo a, ih foreign ah daih a nih vang khanin ih ka biak theih dawn lo a, lo lo fimkhur ula tih ang zawng khan kan inchah a, ka naute kha i rawn thawk thar an nih chu maw kan dawrah khan. Chu chumi chu min rawn dawr leh channa hi 2024 September ni 30 ah order a rawn siam leh ta a ni. Chutah chuanin ka naute chuan an lo chhunzawm a, anni mi thar an ni bawk si. Khat ngaihthat lohna nei miah lo khan COD in a lo chah ta, kan delivery te boy te bulah khanin a neitute ka lo pay mai ang aw a ti leh ta. Chu doctor doctor anga a insawi. Ka naute bulah pawh khanin a hnuaiah an ring a, hei Mizo leh Mizo hi chu kan ring tlangpui a nih chu Pathian karah mi. Khati laia sawi kha dik khawp mai, Mizo leh Mizo hi chu tlangpuiin ka inring tawn thin a, ka inring ngam bawk a, hnam dang te nen hnam dang te lakah hi chuanin ka inring ngam zawk a ni. Hetia ngaih ngam tak leh inring ngam taka kan awm laia hetia inpumna a awm thin hi chu a pawi tak zet a. Hnam dang ten milo bum chu ni se thu hran a nia mahni hnampui kan mizo pui ngei te na hetia min bum hi chu a rilru nat thlak thin a a pawi thin a ni. Bum te kan mi bum hei bum te kan tuk ngai lo a thiang lam chuanin aia nei ve deuh niang kan tia a chhan chu kan hre tlat tlat zel a min an rawn pay lo chuan amah bik hi kan lo inngaihthah ka zin kar hnih chuang ka zin a chuan A kar hmasa berah ringawt pawh khan chu vawi khat pawisa an dil let lo atang khan vawi thum a order nghal a, kar khatah khan thil Vawi thum kar khat chhungin chuanin chu chu September thla nih chu October thla chhungin vawi riat order a siam a, chuan November thla chhungin vawi nga, December thla chhung phei chuan vawi 16. Keimah hi October thla tawpah ka haw ta chuanin haw tih pawh khan ih ka naute chuan nghal a nih chu hei customer hlun deuh kan nei a i awm loh chhung khanin doctor ania fel lutuk a an tia an lo lutuk a nih chu hei min dawr nasa lutuk an tia hei mi pangai mi pakhat in a kar khat a vawi thum order rawn siam te kha chu min dawr zing ve tak kha an ni ta. Kan duhsak lutuk a keipawn a van lawmawm ve ka ti mai a chuan khat atang khan bar thla nih chhoh tawh avang khan keimah kha hei thil dangah ka buai char char online pawh ka nauten an khawih chhunzawm char char a amah nen khan kan inbe ngai miah lo ta nih chu. Ka biak ve zeuh pawn a order ka confirm sak zeuh lai bak ang kha. Ka nau nen pawh an innel lutuk ta lo chhawn ber thin tu chu chuanin a va aiin ih kan inman chhuahna hi January ah a ni ta. Ni 24 September thla atangin min dawr a, January ni 20 Ni 22 ah keiman ka hre chhuak a, kan inhriat chhuah dan hi kan sawi leng a, e chumi chhung ringawt pawh khan kan let leh lawk ang a, vawi 35 order a rawn siam hman September January chhung khan ni sawm I chu i cheng zah zah hnem an te te ang chu ni chuang lo. Lo aw, thil man to a tha tha ang kha hei kan nei ah pawh. Turu hem hem khawp mai vawi 35 chuang order rawn siam a, chu pawh thil man to hlir a ni leh nghal a, a turu dawn tih chu hriat sa a ni. Vawi khat order a man ringawt pah pawh khan thil man to chin a nih phei chuanin a sang tel a sing tel te emaw a nih a rinawm a, khatiang a nih phei chuanin a nuai tel fe ang kha ah ani hianin pawisa pe lo khanin a lo. Enge hlawkna kha lo tel dawn a ni bumna a bumna avang khanin. Tha tha ang kha a ni ta. Vawi 35 ah chuanin item 39 order a nih chu maw. Chu a thlalak nen pawh ka la dah tha vek a kan in man tan dan chu. A nuai tel thleng loh pawn a thleng tawh viau mai thei a sing tel engemaw zat tam tak chu a ni dawn tho tho a ni. Kan sawi chho anga i i January ni 15 khan Ed Sheeran a hianin i India tour a rawn nei dawn ta khami ah khan kal ve kan tum a nih chu maw ka naute nen chuan ticket te pawh kha kan la vek tawh a flight ticket zawk mahse ama ticket zawk kha lei mai tur kan hmuh loh vang khan keimahni chuan kan social media atang chuan kan va Zung ta lei tur neiin awm em? Hralh chhawng duh hei kal leh thei lo vel khanin ticket hi chu an hralh chhawng leh thin a nih chu. Min lo be sap sap a, ani customer regular a nih vang khan kan lo ring ta. Chutah chu tak chuan keimahniin kan inbe chho ta a nih chu. Keimah ticket man ka pek dawn avang khan. Ka nei asin, flight ticket zawng zawng nen tlawm deuhin ka lo peng cheu hi a rawn tia chuan ka va bet a. Anih chuanin kan van duh ve ih Mizo ta ngei lei chhawn kan duh a inbumna a tam thin sia ih nangmah chu customer hlun nia kan lo ring ang che i a rin tlak angem ka tia chuanin keimah ta ni lo a ka thiante ta nia an rin tlak lutuk ka doctor zirpui te ania a tia ni. Chuanin chuan ni khat kha ka nghak phawt a ka rilru ka siam fel a a tukah khanin ih January ni sawm Ni 16 ah ka va pay ta a ni, ni 15 ah kan inbia, ni 16 ah chuan ticket chu min rawn thawn la ka tia, ka thiante hi quarter ah an awm a, doctor ve tho an nia ka zirpui te nia quarter an awm a, an haw lawk hman dawn lo a kar tawp ah inah a phone dah a, a safe a ticket chu ka lo thawn ang che a ti ta. Ka lo ring ve mai ni chuan kar tawp ah chuan ka va be leh a, an la haw thei lo va, ih in kal hun tur an la hla tho a, ih nakinah ka lo be leng che, ka lo hrilh leng che, lo lungai suh ka tlan bo lo vang te kha min rawn thei, min rawn fiam bawrh bawrh a nih chu. Aw lungai lo e, mahse a hmanhmawh thlak ve tho a, kan lei fek vek tawh sia ka tia chuanin. Engzat nge mai in ka nen enawm an chhui thawn? Ih ticket man bik chu 10,000 a ni ta maw, chuanin Khami vawi 35 min dawrna zawng zawng kha khami amount kha a man cheng 9,000 9,500 delivery charge nen chuan 100,000 a pel a nih chu maw? E tikah. Cheng sing kaw tel hamthatna ti mai ang amah bumna avangin hlawkna tel tihna a ni a. A tenawm tak zet a ni hei. A vai chhut phei chuan cheng nuai a kai a nih hmel a hei sawi dan hian in. Ed Sheeran khat ka va pay ta a ni. Chuanin vawiin tlaiah ka lo be dawn nia a tia chuan a tukah hi amah hian min rawn call a, hei min rawn thawn dawn che a zanah ka lo forward ang che chawhnu lamah buai deuh a chuan e awle ka lo ti mai nih chu mahse amah kha ka ring hlel nghal tawp a nih chu a chhan chu hei mi kan lo deal hnem tawh ta a thil sawi dan vel te kha online ah Concert ticket an lei a nih chuan an email ah thleng a, an phone pawh thlak se an email ah kha chuan awm reng dawn a, kha vang khan amah kha i thian aw ka ring hlel tan chuanin i thiante chu a va mak ve an phone pawh thlak se an email an thlak loh chuanin an email atang khan a hai let thei ang lo lo ti lo ti hram rawh se hei kan lei fel vek tawh a ka ti nih chu chuan Amah pawn chu ka lo bia ang a tia chuan min min rawn be leh ta si lo kha nizanah ka lo thawn ang cheu ka thianten min lo forward tawh i ti sia ngati nge min rawn thawn leh loh ka tia chuan an la haw leh lo a rawn ti leh ka awih tawh lo tawp khatah kha chuanin khatiang khanin mi pangaiin an indawr ngai lo min thil an lei anih chuan an thil lei kha inthawn mai theih ticket kha e ticket a ni ta inthawn mai theih nih chuan mi rawn thawn mai tur a ni ta. Chuanin amah kha ka ring lo nghal tawp a, be zu lem chuang lo chuanin ih kan indawr tih. Umm kan fimkhur leh zual nan hetiang thil te pawh hi kan hriat a tha a hei tihian a hmel lang thlap in a rawn dah tel a a tha a nakinah mi bum zel tur ve nan te chu mai bakah police in an man leh tawh nghal a hei a lawm tak zet a ni nakinah mi tam zawk a bum na tur laka ta tikhian. Police in man tawh chuan a ziahawm deuh dawn a pu chu nise ngaithla zel phawt ang. Am ka chhui let hianin an chat zawng zawng Instagram a ka naute nena inbiakna zawng zawng ka en let a chuanin kan hmelhriat pakhat hi a hming a rawn sawi lang a chu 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 mite nen chuan kan inkawm thin a a rawn tih takah khan chu pa chu ka va call ta Mapui Rengpui intih hi hmelhriat ngai ni em? Ih kan customer a nia, ih i hming hi a sawi a, in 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 inkawm thin a mi ka va tia. Te ring suh free advice a rawn ti ta. Ngati nge ka tia, mi bum ching a nih kha, kan inkawm ngai lo, ka hnaih tha ngam lo hrim hrim. Ih a hma pawn jail ah te tang tawh a rawn ti chho ta mai. Hlauthawng tawh lutuk khatah kha chuanin chuanin Champhai khua niin ka hria a rawn ti ta a ni chuan Champhaia ka thiante kha han call leh ta chuanin Champhaia an venga mite kha kan kan zirpui kan college kalpui thin te khan lo ni hlauh a chuanin an ni chu ka han bet a e ih mi bum a sim thei lo a rei tawh lutuk Champhaiah pawh rawn let tawh lo a nu leh pa pawn an tui thlar ti tih tawh biak pawn be tawh ngai lo a van pawi tak. An rawn ti ta a ni. Chuanin hei ka hlauthawng vek tawh keimah chu a chhan chu amah kha hlauhthawn ang nge nge khan thleng chho ta. Chuanin a nu te a nu leh pa thleng pawn ka han bia che. Pa te pawn lo a nu nen kan inbia lo lainat awm zawk lutuk a chu ka pa phei chuanin kan kan call kha ka loud speaker ka la record vek a nu te nena ka a nu phalna thlapin. Hei le, tunlaia vawk chu hralh kal tak Swain King hi hre lo kan la awm takin a that zia kan lo hrilh lawk ang cheu aw. Swain King vawk chaw hi vawk chaw dang ang lo takin acorns, badam, nuts and vitamin bakah pangbal te nena chawhpawlh vek a nih avang hian a sa hi a hmui tui bik em em a. Tilai ads hi chu duhlei skip mai dawn nia chuan chu ka ta buai thlak lawk loh tawh si a hei. Seed meal leh wheat bran te hi a awm kim vek avang hian vawk an chhang duhin Swain King vawk chu a chawm thin vawk te chuan naute an ngah bikin chaw tha an ei avang hian an immune system a chakin an hrisel bik em em thin a, chu chu an rawn hming than chhohna pawh a ni reng bawk a. Hei vang hian kan zingah vawk vulh kan awm a nih chuan emaw kan hmangaih kan chhungkhat thenawm hnai zingah vawk vulh hria kan awm a nih chuan Swain King vawk chaw ngei hi in lo eitir chhin ve ngei ngei dawn nia aw. He vawk chu Swain King vawkin a ngeih tak tura siam chhuak tute hi India ram pum huapa company lar Amardan Speciality Feeds, LLP, North East India chuan vawk chaw leh ar chaw kan hriat lar sa Nutec, Magnum, De Heus etc te siamna hmunpui te ngei kha an ni nghe nghe a, a that leh that loh chu fiah sak pawh an ngam a ni. Hetiang khawpa vawk chaw hrisel leh tha he Swine King vawk chaw lei duh ve zawng zawng te leh zuar chhawng duh kha chuan Mizorama an pek chhuahna hmunpui Jeremiah Store, Mualpui Kawn, Salem Veng, phone number, 9862 124 514 ah hian in lo pe pawp zel mai dawn nia aw. A nu te pawn tih ngaih nan hriat duh loh ang kha lo nia, ka pa phei chuan lainat lutuk kha nu leh pa kha ngaidam mai rawh min tia mahse a pawisa hi chu ka hmuh let ka ring tawh lo. Mahse ih min rul dawn pawh ni se midang a bum loh chuan eizawnna dang a nei lo hrim hrim a. A chanchin ka zawh hianin eizawnna mumal Mi bum loh chu eizawnna dang nei lo hrim hrim an tih tawp mai chu zahthlak lamah kal zawk a ni. Chhan chu hei han en mai pawh hianin ah la tha lai ang reng tak kut leh ke kim nei la hrisel tha dawn tih hriat reng reng a ni a hmel en te pawh hian hei nuar vang tak emaw tha la tha lai ve tak ang reng a ni a amaherawhchu hetia bum loh a eizawnna dang a nei lo tawp mai chu. Lehlam kawng zawng chuanin a ngeiawm ling zawk a ni a rapthlak zawk bawk a eizawnna dang han te han dap se tam tak a awm a hmeichhe tan phei chuan a tam a ni a zawng peih tan chuanin. Taka eizawng khanin ih kei chuanin ka duh ber chu midang hi bum lo se pawisa a pawisa pawh ka dawng duh lo a chhan chu mina hak taka khawp a. A a bumna kha kan dawng mai mai dawn ka thin chuan ka hlauh ber a nih chu a chhan chu Pathian zarah pawisa chu kan dam a kan la thawk chhuak a tam lutuk kan dam chuan thawh chhuah har lutuk mahse chu tih aman eizawnna mumal a neih si lo a mi mi bum deuh tawp a ni mai an tih vang khanin pawisa kha ṭhing pawh ni ila, mi bum, mi a bum bawk loh chuan, mi bumna bawk loh chuanin min rulh ka ring si lo va. Mi a bumna pawisa dawn ai chuan min pe tawh lo law law mahse pawi ka ti tawh lo zawk a nih chu. Keimah min rulh nan khan victim an awm zel dawn a nih chu. Tunah hianin ka nau Chu dawra ka nau chu a mimalin cheng thei thung a thil chhuak bawk a nih chu ka hriat miah loin chu chu ka nau number hi ka lo thun ve duh bawk sia. Chu chu ka nau a lo bum dan chu ih doctor a ni a, surgeon a nia, an hospital ah ZMC a thawk angin an hospital ah ih WHO poor fund dawng tur an awm a, kan lak chhuah sak thei si lo a, i pawisa ka lo hmang lawk a lo ti nih chu chu an lo indawr hnem tawh lutuk a, ka nau pawh chuan a lo ring tawh nih chu dawr a kan. Aw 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 indawr hnem tawh ah tiang khan pawisa in pe si lo in. Aw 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 hei pawisa chu kan lo dawng ngai miah lo kan hriat chhuah hma nih chu maw. Ai khaw lai tak khan nia ka confuse deuh hlek pawisa dawng ngai miah si lo kha engtin nge min dawr hnem lutuk in tih char char thei si lai kha. I An in hei an in an in biak theih dan kha maw in nel deuh in an lo in be tawh. Ka naute chuanin pawisa an dawng lo tih kha an in hre lo a chhan chu amah khanin ka gpay dawn a lo ti thin a delivery boy bulah. Ka nauten order an lakin COD in an la thin ta delivery boy in a hlawmin a rawn thun thin ta. Chutah chuan a tel vek a mawn lo tih. Hei mahse kha kha I keimahni chauh a lo ni lo a, ui a tam lutuk a maw? Pakhatah chuan kan fimkhur tawk lo thin hi an fimkhur tawk lohna thin hi a lang a langsar leh thin a chhan chu han fiah hmasa tha han fiah hmasa ta thin ta ila mizo leh mizo inbumna tunlai angah phei chuan a tam a hei hnam dang kher lo pawh mahni mizo pui te ngei pawh bum duh awlsam taka pawisa neih chhuah tum hah map lo a pawisa neih chhuah tum hi an tam em em a tunlai khawvelah phei chuan hei nge hah hah mang lova awlsam taka pawisa tam tham tak lak luh hi duh hi an awm thin a hetiang hi hetiang mi chuan hnawksak a tenawm thin a ni chuvangin hetiang atang te pawh hian kan fimkhur phah nan han hmang ta ila a tha a thain a rinawm. Aw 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 aw. Chuanin chu Aizawlah Aizawl Aizawl kan ni lo ta keimahni hi. Aw. Chuan kan man chhuah tuk chuan FIR theih lut turin Aizawlah ka rawn chhuk thla nghal a nih chu. Aw aw. Chuan Police Station ah Police te pawn min koh sak a. Chuanin i intiamkamna thlengin a ziak a nih chu. Min hrethiam rawh a tih vang khan kei chuanin hei i hriatthiam kha ka la duh cheu a nih chu chhan chu mihring mi ina min hrethiam rawh an ti a, chance pek loh kha thil dik a ni ah ka ngai lo hrim hrim a. Bona sign a nih chu khami Ed Sheeran ticket bik ah khan dawr pawisa kha chu dawr pawisa nia kha kha chu ka chhungte nen pawh kan lo inrawn ang a, i inchinfel dan kan ngaihtuah dawn nia, vawi leh khata min rawl thei lo a nih pawn i a tam tham a cheng singkua sangkua zanga a ni ta, hei a tam tham a i eizawnna nei lo a nih phei chuan ka chhungte nen pawh kan lo inrawn ang a, i kha kha chu Vawi leh khatah min rul thei lo nih pawn kan intia amah pawn ni e, ka rawn rul vek vek ang che min ti ta. Chuanin Ed Sheeran ticket bik cheng sing khat kha Police Station kawtah bawn a sign a, amah ngeiin a ziak a, kan sign ve ve a, a zan la la inpe turin chu pawh chu min rawn pe lo leh a. Chuanin hei amah khan ngai a nei tawh, Police Station a kan kal pawn Police duty khan nang hi Mahnia Mapui ka ni e, Doctor, ZMC Doctor ka nia, kan awmpui nu in cheng zanga rua i tia rawn report tu kha i ni maw? A lo tia. Doctor i lo ni re re nang e khan in ti ta mai, Police te nen pawh khan maw? Ehe, chuan te a teh. A, chutiang sawi hun pawh ni lo a ti. Eh, ka confuse e. Hrim hrim a hei, i Inthlahrunna pawh. A zah tlak zawk dawn ni hei police ho pawn an lo hre chiang tawh nasa mai si a hei Z M C doctor ang te an lo insawi ni awm a a zah thlak tak zet a ni a nu leh pa tan pawh a mualpho thlak in a zah thlak dawn tih a hriat a a ni pawn an tui tlar tih tih hial a ni a chuan chu hetianga khawsak thin avang hianin an awmpui duh tawh loh an awmpui duh tawh loh te pawh a ni mahna. A nei lo. Leh tunah pawh hianin proof ka la nei vek a police station a min kan ti tih te pawh amah nena ka inbiakna pawh ama phalna thlapin ka record vek a. Chuanin pawisa a rawn gpay lohna statement zawng zawng keima bank account statement zawng zawng pawh ka la nei vek a. Eh kan let leh lawk ang a, chumi zan chuan amah nen chuan kan inbe chho ta a nih chu. Pawisa hi min la min la i lo thun ngai re re lo zawk a, min dawr emaw kan tih hi min lo dawr ngai miah lo a, kan lo duhsak ve em em che kan tia free gift te kan lo pe thin a nih chu min lo dawr nasa a kan ngaih avang khan min rawn tih dan hi ka lawm lo khawp mai keini pawh hei leh chen sumdawng kan nia ih Indigo nen kum tam tak kan thawk ho tawh a, ih air ticket kan. Kan hriat tur pawimawh zual chin chu a rawn sawi vek tawh tho a, khatih chin zawng kha ni phawt se i ngaihdan te he thil chungchangah hian comment section ah i rawn pe ve dawn nia.